มาเบียกทนทุดาคอมชาแนลส่วนนินอามาสาอินจิบายกันรอนบุกเล่เวกเจ้าอันนี้เปียลรัลกงคาร์ปัสสัลทราตายเตียบุงซาเลสอมปารุกนะเจียกตูอาร์ตีฮาวเซลลามโซลลอินะตายเตียสลูอันหันลมจูอันลิมตังเคระไม่เล้งนอตอาร์อันลักควงเหลาเดวตีอาชวนตายเตียจูรันตรงชัวกินอันลัวกายตลังโตเนนอันตรงเตปอจูอันเสจิลนักโตลมาโอเลลลปาตายเตียนอาหันตีชวนมีดังจูอันเหลางอยงาลทับลมาจูตาตายเตียชวนหันใส่ชุนสมินอีบังไลก็หันทีเรียนเฮสลูฮีเกนี่บังเนน่าอินมวยเทียนกะเฮลฟาอีบังไลมวยตูนิจอกเตเซอาหันตีรีจูตูป้อไม่ชวนอันเขเชียงแคระไม่ลัลปามักตีเล่ลมบ็อกซีจูต้องชัวไม่น่าจางปอเฮลชวนอาหอยก็เขาไม่จูตาลัลปาชวนจูอีติตักเซตโมอาวารูปุยโดนก็ลมน่าสางินก็หิมน่าเฮียนหายหิมะเตียเฮียลโอเมคงกันปัสสาวะตรงกำจุลมตะกินกาซุยไม่โดนสินงูทันมวยนังมาเงยขันโนปุยข้าหันหลานเตะขายอาหันตีจูลัลปาชวนหมดตักส่งเรียดรูกอันนี่โดนตีตัวอันนี้ลัดไม่งูทันมวยปอเมลหลังมวยนชวนกิเตอังเพวไม่นี่เนนหลังว่าเลนุลาลัลอินารอนช่วงกายเวเตปอชวนอันลัลฟันูจุเมลทราอันติลมแคระไม่จุตาลัลฟันูชวนลัลปานูปุยเงยไม่จุตายเตียรอนหลานินอันอินฮอลตีซงอันดานาจังชวนลัลซุงกัวเตปอชวนเหลาเรเทียมินอันเหลามุเทียมเวทลัดจุตาตายเตียชวนคงสายเหลาชวนกีเตนูปุยทุ่มดังลำบีกดงตูเกี่ยปวานในบุยไม่ต่อยเฮียนมีตีเหลาดานินกันทอขัดเปียบไม่เตียงตีนอาหารทอขัดเปียบไม่จูลลินช่วงเตชวนกุตันเหลาเบงดาร์อามาอินทำมาเล็มดูเล็มเหลาบกะอาลูอากายจันเวเจ้าสงอันนี้ลัลปาลอมลุตุกลาชวนง่อยเตวจานอินซงจานเรียตัวรันนี่โลเฟคงปัดหอยเชี่ยวกู้งขานลาหันริลเซล่าตุยเนนอีหันเบยตักเตียงอาหันตีชวนชุดนัดเตหันเสียมเรมเศร้าสวินอันริตัดลุกไม่นุถอยจาโบสัลซินโตควงไล่เตหูอันรอนมองตลหาร์ไม่ชวนปัดลิงเล่ตังวาลเคลียร์เฮาลวารอนกายชัวกินอันหิมัตลารัวลงไงไม่เล่อันหิมนาฟอนดุลการะงูทันมวยเล่ตายเตะโปติกไล่เงยอันเราอินไหนตีโปเรียเท่าเหล่าชวนบังกิลทิมไล่ชวนอินเงียงเรียลินอันเราทุดนรานไม่ตายเตะชวนลัลฟานูนีอินเกียตันสาวรัวนี่เหล่ามาละอีดวมนาเฮียนมินฮีเบ็ดลัดสองอันนี้ฮีอาหันตีจูลัลฟานูเบงชวนทอมริดังการะปอชวนอาเรามันฟูเชียงแคระไม่จักเซนอับมาเซจาหุนนี่อินอาเรโตบิกโลลัลฟันูชวนโอ้ยนังอังควลทั้งปัสสัลทราเมวตานชวนเกนี่โคเตลัลฟันูเตซงกันเตมาอมไม่มินฟิมวักโลละเกยไลเซนลุงโมลเฮียนทุตักเล่ฟิมทุเทียรันกะเทียมเนโมลัลฟันูชวนโลติเวเลสับปินตายเตชวนดอดถูกสอยเทียมเวเฮาโลเฟกามิดมูเลเบงเรียดเตกะกำเหลี่ยมปุยสัตเลียลฟะกาถินลุงลวงเหลี่ยมกับผู้ชอกไม่จอกันนี่ตรานตลังละสีเตปอินอันที่เขียลตะเวอังเจอาหันตีเลเพยชวนทิมจิงอาชวนมีหมู่ปลเหลาตักสีนสิกนับพลเฮาสีเหลาชวนลัลฟันูชวนตายเตจูอาหันสิกลักจุตาลัลฟันูชวนโอ้ยจุตินมินฝักเดร์เตสุขายตักมกติดางตายเตเบงอาหันนวยสักเจ้าป่าชวนอาหันติเวเลียตายเตชวนโอกระทายหันสังเตไม่ละโอ
ka lom na le hlim na song tu kam thiam na hian a hril zawin ka ring lo a han ti le phei chuan lal fanu chuan nuam ti boxi tai tia lukai kam chuak satia mai ni ang ti hlau thong boxi chu a ip chai reng mai ani lam zol lalpa kham lian a mevin chutia khwal kunga tumpang lu a han ai sak chu aro puin ani la in alu chu lal in moi tu atan ape ve thung bok ne lal chung kwa la an lomin an fanu ngur than moi tlei rol du em mai chuan khwal kunga a han sei zau thin te abula nuama ti zia te po chu an mu mai bi khek lova khwal kunga chu mak ba atan an iai hau lo mai a chan chin hre thui ma su se an khua aw ma china nun thalo reng nei lovin an khotan thei top cho in atang kai em zoka chua chapa azara asachitin reng an hiang narin chumchia te angai poimo na awangin chumchia ten sa an ei pha fo te po chu muin an khe chiang ve ngang mai chu wang chuan miril ru thatak ani ti la an mu chiang bok nen dua in an fanu chu akumbi labei tham deuh ma se khwal kunga tan chuan uichia da lovin an chung kwa po an in hong hle lom mai a thian pa sa nging lova poin anun le aril rupun mang a khe chianga a farnu tan po chuan adu pui ve hle a anu le apa poin an fa pa berin chutia du chuan thatura ngain an ril ru po a in hong hle ani tuna la asaka luro pui em mai po ui hau lovin lal in moi tu le tiro pui tu atana ape mia mai chu aril ru thadzia tilang tu ni in an ri ani atu ka po chuan salu chu hlim taka ain mi pui lampon phurin chu ni ro pui tak chu hlim takin an mangloma lalpa poin afanu ne na inkom na hun an nei theinan tai te chu lal ina a ko ni leng deuh thoa heti lai hian chingi po mi a ani bik lova wangin ngur than moi chuan khwal kunga chu adu hle ani ti po a chuidon thiam maya lal fanu meu chu khing zovin ain ring bik lova ma se a be seina ero in beidong hau lovin ala ngak thungani chun lama hlim taka salu an ai zo nu chuan zan lama po lalpa chuan kapasal tha khwal kunga tele upa ho nen akuang kan omang chu tin aphur sur khermai salu ro pui tak chu leika pui sanga chuan phowin aro hun chu a ngak hle maya abang lai han tarwa mai chu lalpa chuan a chak to hle ani chu chuan pasal tha anei that zia soi ngai hau lovin alan tir don sia khodang mi khwal poron kai sela aponga takin anron zuam to hau lovang le zan lama chuan mundanga len arem miau si lova sa hing lova chuan tai te hne na chuan kha kapa in a ko che khamo tuna song pasal tha chuan vor ini to kapa po hian alam deu reng to che in karing keizong mani ina tom vereng la ani chia boxi lo ne nularun sang kalo loi thunga nge hanti in tai te beng bula chuan a han kun niam dewa nang pui ro hi kamak pa ni maila a thang a han ti sup chu tai te po chu lo nui ve hakin e khai chu tiang em song ke ni tan be sei phak rual ni lo chuan le a za thak lam zo ke a han ti a sa hing lawa chuan khai chu tianga ni nang le kapa po hian ka farnu te du thana hian inrol viaw atum ran lofania ma se pasalero zong thiam turin a fui ngun hle thunga nang la hi in tharung ma thina chu tianga chung nung kan ni big lo hi mo a han ti chuan tai te chuan ama an nar lo zia a hil hredu nia angai ve maya ole ka chunga inril rupun manga kalomin inril ruthat zia po ka mu chiang hle mai nie i farnu te hi zong an chung chuangin
cái ni ang mi chuang mai te min iai lovani zongin alom om ngotang tai te chuan han tin tum thanga nen chuan lal in lampanin ankal tangala sai nging lova po chingi rim tur chuan akal zui ve ngal sat boka huna liama kumalo thar le tareng mai tuna zong vasan lak alo hun tran le ta lal le upa ten ram tuk tura an ruat po chu mani lo tur theu an thlang fel to tai te po pan tur chuang heta lo chu lam zol khua chu ata nei ve to in an thlo ma tur te po abi chiang vek to tuna song anun chung rila enge moriau om thin le kabrutu om tlata a hria thin te po azia ve to in lungoi tak chuan lam zol khua chuan aleng ve to zan khat chuan len na sa hing lova chuan ngoi te thian pa khwal thu thanga mar kholian pakhat farzol khua lal fanu mel thaset maya om thu hian ibenga thleng ve to em a han ti chuan tai te chuan thleng ve bokang chu ma se enga tinge chu tiang lam te min zo te dai ni a han ti he ho sa hing lova chuan ni e hei min muang hian tlangwal phan chang kan ni ve der tamaya chung pui nu loi te po kan hun ve to hi mo mani khua la mel du zong kan tong chia lo bok nen ran ngau zon te po ril ruwa awm rum mai nangin min kal pui pe zong in vasan lak zo lama azin chua ve ka du deuh mole a han ti chuan tai te chuan ani mo chu tiang te chu i soi har zo ka ni chu mole thian te tan chuan khoi mun po ni se kan kalamayang chu ma se lo lamero kan wa zo phot angai to ang chu a han tia sa hing lova chuan ni e chu zong kan ngak mai niang chu han ti in tum thanga tenen an pathuma chua chu an soi dan ania lalpa ngai danero engma an la khe haulo sa hing lova hian apa thu hi angai poimo in lalfa pa in lek tak ani ngai hau lo bok ne tun tuma po hian adu dan han kham ve viau ma se apa thu ero zoma tum hle thawani tuk thuan an bar lai chuan pilung hne mi chuan tai te hne na chuan i ha lu tu kange soi tlingi nen feula anin alo cho jang khai ve thei dewang che chu a han ti chuan tai te chuan e khai ni lo fe mei chia in lo wa te chu thil ti om po wa ni su ka oma lom lo lungai su khai tin na rama zong a phut lo chiang kheramai chuta voina tangin tum thanga nen in lom kan tuma rei po kan wat kher lawang riakin chet lak kan tum nge a lo lungai hau su a han ti le a eng po ni se lo wa hi in ti pal hlom takania upa te po in mi palo wat le mei chenau ve zong thina ko tlanga ding ang reng an ni e an lo ti thin kha film khur takin in che don nia han ti in film khur tur chuan a changun ve kheramai tum thanga tuk thuan bar kham chuan ron som thuain tai te po in siam sa diam ani poka tuk thuan an bar kham chuan a in pe chu ani ngal deramai ani le kan kal ngal mayange han ti in an man mo chan la a chung te chu engma akam tho du ri lova an thlo malang na tur hi a hlat lem lova wangin ria ka wa tum pon om meu lovania ma se an ni thian du nero chan thatak an ne wang chuan ria chil hial tu man ni thungani chutia mutbu ne na in akpuar lu chunga an han in sui chuak ta chu an ma ni lo mutu te chuan lo fiam nak hlomin a eng chu in hria ni mo nang ni thian dun chu riak mewa in che chua tak chu ni lo ti hlomin ni e hei ria kan na tho akha to boka ram hnuai ria kan chak deuh wang mai mole tia nui hak chung chuan an chang liam ve maya an lo wan mun tur po chu an thleng ma kher mai chumi kum chu tum thanga tenen an in ri don awangin in lom po arem chang hle mai nge a
tum thang ate chung kwa ero an thok om deva mi param tang chin ngot po mi pali an oma tum thang alo song chu le langin an ron fe thung to na chu wang chuan an lo wa tur po chu an hup hur lem hran lo ala ma boka ria buk tur an han sual ngal zunga mi pahni ria na tur chau ani pok ne mun le muna man ruwa engkim lak mai the ani in achunga po mau ar chang fep man mayan tuma ruwa la asur mel lem lo ne ni sa le dai tla la ka hul tur chu ani deu maya mau han so phun zung in an rel ngal soka abang tur mau han chik la chu an ol sam dun poka chonu lama chuan an khor pum ta thuaya chome an alu lem lo wang chuan tai te chuan i du angin bu khi lo cheila chome kan vai nge a han tia chu ti lai chuan lo wa ta fe ho po chu an ho to boka mi an re in sa zon po anuam hle ome sawathang kam na tur la a tha in kam po an chak viau na in manan in ti chia lo bok ne tai te chu chome zong tur chuan a tei chuak ta thuaya silai ro ken nga in a helova a mol zum nen chau po chuan a in ring tok kheramai lova tran an la tam lovin an la man mo te chiam hlom lova du thalin an che thei don ani mele ni danga chuan a hun an nei vak lo po ani theya chu wang chuan an ria chung tla tur lo ton chu adu hle mai lo mong lam ruama chuan chuk thazelin ngodep lam chu apan thazela ngonai lama thlen chuan a be sei ange in sanghal nu lo chiar dup mai chu amuta ngal rualan nai ti po chu a rethiam ngal maya rei tak po wa ma chuan keite ang maya thom chua lowa wak ani boka ngal rual lo tla sup po chuan an mu haulo tai te chuan an zinga alian deuh hlek chu han mel kualin sumnga bor vel tur chu alian pol an nia ti chuan adu te chu han thlang felin aom mun chu a han siam rem sau sawa du thala ain siam rem nu chuan apmol zum man thiam em mai chu a han vom wing fuwa maya sanghal hok ridot thom chuan ron sui satin thui vak lo chu tlan ve bok ma se atlu ta nge a tai te chuan han punolin bu lam chu apan puile ta ngala atu ka tang chuan lo wa chu tan ngalin tuna zong du thala tangin an va theita dip dal tu an om lo ba ka mau mun ani pok nen wa nuam boka trana pesai mai boxi mau te chuan tlung masak an in chu emni ti mai tur hian an in zut reng maya tai te chak dan em chu tum thanga meu po chuan alo rin phak ba ka ni in a han nui le ngot thin a chang le a in thla rung chuan thian pa ni in lova bungila kan lova chuan ni khat ni ro se a han pi le ngot thina tai te la chuan eng wanga chu tiang soi nge mo ini chu le chu tianga in lom la ka hian ngai lo chu ni nui sang chunga lo ti in tum thanga chuan a khai ine po ka ek phalol si lova anuam lova lom a han tia tai te chuan e khai chu tiang an soi ngai lo bu mai te khai lo ti sam e tin awa han chak te reng em vele tum thanga po an khotlang wal zinga zong in du deulat khopa chak nia lo in reve thin ania ma se tai te bula meu zong nau pang chiat luk leka a in da hial to mai ani tai te lo chuwan masa in an ni khat wa po mei thai tan chuan en kol hu phur om khop hial ani maya ni tin bun na son ai chuan ni tal bung lo ang tum thangan ati awang chuan atu ka po chuan tai te lo tur bok chu an wa chui le ngala then khatin an latan ve ma hawin an du tok an wal man ngei don ni in alange chumi ni an han wale phei chuan an wa zawin lo pa ngai tak atling der to tai te ril ru taka chuan
kumin chung nge yang ur than moi chu loi lu man nge ya dua tuna la awal phan chang ani ve der to nga khot lai zel chi ni in a khelo ngur than moi chung te la in an ei big lo ni in a khebok ne aril ru chu a man mo ve to hle maya arwal pui te zinga ko pui nei lo an wang to hle mai boxia za thak lam lam ani mai hlau thong ve dewani atu kan han wale chuan tai tia lo tur po an pom chin chu an wat sota tum thanga te lo chu wat chui le ngalin tum thanga la a u nau te an ron fe ve reng bok ne tai te ne na an han nor tak tak mai song amual hian an tuam kual zut hi ani per mai tum thanga te lo mual chu an lip chho zo duak to chu ta tum thanga chuan ole nak tu kan wale chuan vaw siam rual nen kan zo fel der don ani hi mo a han tia then khat la in bulan tan ve le chau mai nen an in thlau don kher mai atu ka chuan tum thanga u nau te an ron fe ve ma chuan zingkara tum thanga le tai te chuan an lo wat zo der mai chu ni in ma taka ho an du awang chuan an lo jing buna lo ni tum thanga u nau te an lo thlen meu chuan an ron hoi hai na sa kher mai ma se tum thanga chuan kha vaw kha ron siam rual ula hadam te in ron ho ve mai don nia kei ni chu tu thuan bar khama kan lo han ho ange a han ti chuan au nau te ho po chu an bung zui ta clear tu thuan an bar lai chuan tum thanga chuan thian pa nang hi engril ru nge mo iput le ngur than moi hian adu hle cheni in ka hria akumbi latam lo ma sela pasal nero angam ve to mel hle in ka hria loilu mai zai te hi ilare lem lovem ni a han ti chuan tai te chuan ni e karil ruwa po aom ve deu fowa chung pui nu loi po a hun thokhat hle to in ka hria ni e sa hing lo wa hi han sin pui te ila kan ho huna palai tir mai te po sualin karing lo karin a in a chung te po hian min iai ran lem lo chuan ka hria a han tia tum thanga chuan e khai iai la lo ve a dik tak chuan nang ma hian i du lowang ti an hlau zok ni in ania ka hriat ni han ti in an nui dun haka tai te chuan a khai chu ti em bok chu mole ke akara min nar fi thak lo hlau chuan alom om hle zokang ma se anin min lo du der ve ta po ni sela man le mo lam hi eng tin nge mo ka tiang ni engma nei la ka nei hau lova ka nei chun la silai hi ani maya hei hi min pom sak the ani chuan alom om hle ang a han tia tum thanga chuan chu lam song lungai lo phot mai ro in biak thiam phot te chuan mai an tel khat po ro hlu takani an tia lom han ti in tuk thuan te an bar kham hnu chuan kholam panin an in sui hota zan lama chuan sa nging lawa chuan ma taka ron somin in chau viau om sia kan ngai tua le nu no lovin wa chau bok ne kong thui tak han kal le chiam chu ani em don lawa hiat na ka nei le dewa lovin wa chau bok ne chu takara thui tak han kal le chiam mai chu ni em lawa hiat na ka nei le dewani a han ti chuan tai te chuan khai chu tiangin kan chau ran love tlangwal kan nia lom le thian kara in thla run na tur om love han ti in an nui hak hloma chu ta sa nging lawa chuan ka chung te kianga po ka soi to an ni point min hial ran lem big lova eng po ni se kan tum phot mai niang chu ma se nak tu khi chu han om ha dam ve phot ula tha ange a han ti le a tai te chuan chu tianga om ha dam po kan ngai chuang ran love chau chiat na turin kan ha lovania lo ti ve bok ma se ni khat tal jong chol ve phot ro sa hing lawa chuan han ti in nak ti pa kan che chuak don nia ti in thu an ti tluta soka chumi zan chuan ngur than moi chuan rem chang dapin tlang ak pa hne na chuan i tumpang lu kha
kapa in banglai tara dua ron ti sakte khai ti in tai te chu aron ko tira chu tiang song midang point ti thei ve bok ma sela lalpa chuan engemaw wangzawkin aron kowani tai te chuan aring ma zawka a thian te pawh chuan hrethiamin rol thar zak zum an ni tawlo bawk nen nangma in vakal mai ro ke ni zong nularun sang kan lo kai zo ka nge han tin tai te pawh i helo chuan akal ve ngal mai boka lal in a thlen chuan lalpa chuan lo chhawn thuain kha nguri kan pasal tha kha a chhol te pawh a ha lange lo wa zong a ha thak te ania a lo ti vata nguri pawh chuan zu tuitling chu lo suah sak vatin tai te chuan e khai avahan lom om ve o sai lo lal danga zu nge nge a thluma kai thana ro e lo ti ve in nguri ne na an mi tahan in tong chia mai zong atek hian atek chuai ni berin a hriatani nguri chuan tai te chungai hle ma se chutia a han hmuta ka chuan han soi mai ture ro a hremeu lo thunga ma se hun rem chang mel ran chung chuan a mi ta lo chiran ringa chuta lalpa chuan i chau viau vin karinga ma se ka banglai moi turin i tumpang lu ngei mai khamin han tar sakla kawadu em a han ti chuan tai te chuan ole kan tarange a lo ti ngal thuaya chu vele nguri chuan leika puilama ala in phawani kha tin tai te chuak chu a zui ve ngal sata tai te an salu phoro walak lai chuan nguri chuan oi in variak rei ve kalunga leng man lutuk han ti sepin azak lutuk chu le lama hoi ngal taya tai te chuan khai o chu min lo ngai ve ani mo kavahan lom ve o kei tak hian a sin ngai cheni tin salu phuarna chu a phel pa mol mola chuta tai te bok chuan kata ni to mai ta che i tel lova hun man reng zong ka zuam meu to lo chu ani beramai ma se kei mi vak vai van lai tla mai tan zong i chung te hian kabula an kaltir phal che in karing chia bok silo a han ti chuan nguri chuan oi chu tianga ni ngot lo nang tluka du an nei chuang bi khau lovang a lo ti ve sapa tai te chuan avalo mom vele ma se sai lo lal fanu meu zong i man la atam don sia kei engma nei lo tan hian ti ngai na reng aom don hau lo ti la a chiang reng mai boxi a han ti le a nguri chuan chu tiang te chu kapa thu ani maya enge in biak thiama thu in silai aya thing fak te thi aya ala duang te po an lo pom thei thi ne an tia lom han tin tai tia be sei ai ma in a tong kam chu apui tlingin aruk tak chuan ngur than moi chuan adu ve tak se tem niang a ti ril ruwang wanga tai te chuan ole chu tiang te ani zongin beinge sei run dung tin zabo salin palai karon tir ve roi mai don em niang a han ti le a nguri chuan chu zong i thu le min du ve tak ani te chuan engkimi huam ve te po angai lom le han ti zoi sapin salu chu in chunga chuan choi lutin banglai a chuan a han tarwa maya tuna zet zong lal ro pui tak in ang main salu chuan a choi moi tak zet ani lalpa la alomin chu tiang salu ro pui a han tar thei zet zong alunga oi kher mai lalnu po chuan tai te chu lo be ve zau zawin midang hriat lova chuan ngoi te nang hi nupui nei zai te hi ila re lem lovem ni nge hetia tlang wal reng hi itum zok le ti in a han fiam zawa tai te chuan nui var pa chuan nei tur te kan hmu ve zongin kan la nei ve bokang chu ma se ke ni ang duang tan zong an wang om e mai lo ti ve in lal chung kwa te chuan om ze nei tak takin an fiam le zau thina chu zan zet zong
an lunga oi tlang hle ome farzol kholam pana an han chuak ta chu an limin an phur tlang kher mai pathum chau zong an ni na ril ru le thin lung tak soi chuang ngam lo na an om ve nual ai chuan nuaman ti sok hle a tu na zong engma soi khele soi ser nei lovin engkim an soi bor bor ngama mid mei ven tri ted lan nei heklo an khuwa na hi chuan sa nging lo wale tum thanga hi an chuan vor le an da chung nun te an ni thina ma se tai te alo lan ta ka tang chuan an khan lo zia an khe chiangin engkima tai te chu an ma the lo thei lo wani an soi danin an khuwa tangin farzol khuwa chu ni thum kal zen zona hla ni in an soya chu wang chuan an man mo in an kal chak tlang kheramai ni ni zet an han kal ta ka chuan khodang paltlang tur la om heklo ram nuaya kal ngar ngarin khothal nuam tak nuaya chuan ram nuai la anuamin thian ho an ni bok net tu dang an ngai chiam ran lo hle ani ngo chung le thlo bo mau mun te ram cheng che tak tak te chu paltlang zelin an malam khuwa chuan an soi lal fanu mel tha dar lal pui ngei chu omin eng tiang taka mel tha nge ti te chu ngai tu in an rin dan te chu han soin an hlim tlang kher ramai kal konga chuan tai te chuan ram hnuai che dan le sachi rang rang zei zia te an om du bik na le an chan chin te chu hrilin chu tiang tak mai tai te an ram sa chan chin a han khremai chu tum thanga te pahni chuan makan ti in tai te chu an han thlek le wang thina tum thanga chuan nang pui ro hi lasi te hi ilo zol reng te hi ani lo mo a han ti bal bala tai te chuan a khai chu zong a om ang lo e mai zol te chu khoi lama a mu po kala mu reng lo ti ve in an nui tlang dar sa nging lo wa chuan voin lam kan kal tluang boka nak tu ka chuan kan thleng man to nge ome han tin helai mun rem nuam lai a hian ria mai thalo mo a han ti sui sata a thian te pani chuan a reman lo ti ve boka buk an sual sui ta ngala tai te chuan tum thanga hne na chuan nang thian pa varit sa po kan ei kha ta boka lo mo wazong te khai a han tia tum thanga chuan e khai ka mu ve thei donem ni a lo ti ngal wata tai te chuan ente solai ruama thing buk deuh bik so i muem tia han ko mu in so thinga son zan ri an tum nge in karing a han tia tum thanga chuan oi deuh si oi chia si lo chuan tai te chu han mel rang velin ole ka va en pawaniang chu do te ro ain hril chi mi alawang ti in aliam zui ta ngala tai te chuan chulai ram vel chu a mu nu le a rian nu ang riawin a ria a han ngai tua wang chuan an khuwa tanga no chuak tu te khuwa farzol khuwa chu alo ni reng mai tai te po chuan a khe chuak ta war maya an lal fanu te kha an mel che hau lo ti po amit nge in a muwa ma se a bel chiang man hau thung lo min la khe ve hlomang emo chuni kum tamalo ve le reng to mai ni hi tiril ru rau oravin sai nging lawa bula ero eng ma pheizong a soi ta chuang lova khua thim chul tia chuan tum thanga po choron thlengin warhit pani ngot hi aron kapa tai te poin silai ri an hria ta tang khan aron hlotlin nge an lo ring sa chi renga a warhit ka ron the thak thak pa chuan iring fu ve tlat mai nui tha chung chuan a han tia tai te chuan khonge po thoi teang zanria kan bar tlai luange tin sa hing lawanen chuan an po zui ngal mola zanria te an bar kham nu chuan vai bel han pak wang in sa hing lawa chuan heile khodang lal fa pa te fe chuak ang lo takin thian thum chawa chuak kan nia
khual buan le engenge mo po thian tha ka nei chewa koi nei dua in ti ro pui vel hi ka ti mi ani chia lo bok nen in zara kan mual pho em big lo tura ngayang a han ti chuan tai te chuan e khai chulam zong thei top kan chhuat tlang tur po ni alom ni e iziala kan khachianga lal hrot chi ni la zong kan kom pe hlek lawang che mole lo ti in an infiam sui naka zan meng rei lo chuan an chau tlang ve bong nen an mu zui ta thuaya atu ka po tuk thuan chu ma taka barin an che chuak le ngal vata an pia mual an han lon liam le meu chuan an pia loka kholo lang thei chu an muta reng mai akhaya nimin lampo khan ban man chu tumila kan lo thei reng don ani hi mo ti in an nui hak hloma chuta sai hing lawa chuan nula thing phur kan mu hlau chuan kan phong pui mai don nia tumlo deva kan han thlen thut don der chu ni han ti in man mo lo tak chuan an kal sui le ta ngala thoma tur an wa tan te chu han thlirin lo po an nei hlaviau don lovani so kan set arwal khan mel via ve tin kot chuan nai lam chu an thleng ti der to mai chun wang la in khu an thleng don der mai chu ania thing phur thom le no pang thom chu arina sa chia le maya no pang hola an ri teng tung mai ne nula zai rat thom le nui roi thom hria tur po chu aum nok arenga kot chua thlen ma deuh chuan kong lai nula thing lo e kar chu mu in an hnai zela chutia alam pana tlangwal silai puron kal zel chu nula po chuan lo mu ve vatin tlan chiat nan atlai lutuk to si ani la in alo muharin an ron hnai to ma mani a thing e lai chu cholin alo thlek ran maya chung ho chuan engtin nge an tiang o ora lan ni maya ngem tiang ai tua rau ravin abul chu an ron thleng ta reng mai chu tia alo en reng lai chuan kha iwa mal om ve I ha to om sia khoi nge kan so kang che an zinga lian ber le mel tha em mai chuan han ti in chu pa chuan asilai chu tung tha in a rei pui chu alak saka nula chuan hlau thon na ala nei len em awang chuan engtin ma ala chang chuang lo a thian te chuan khonge keiman kan exok don em ni lo ti ve in thing chuan e sak ta veka chutia hlau oman ni lo ti an chet phunga a mu ta ka chuan deng lian ching I chuan oi avalom om ve o khoilama tangin nge in ron kal le a han tia lamzol khuwa kan ni e in khuwa hi far zolem ni kha tai te chuan lo ti ngal thuain deng lian ching I chuan o ni e kan khuwa in ron tlo don em ni eng thila nge a han ti chuan sai hing lawa chuan ni e hei ran ngau te po kan song pa fo mang chu iwa malbok ve nang ma mai nem ni ikala a han ti ve le a deng lian ching I chuan ni chia lo ve chaklama khian ka thian ten an fom ve me ka kein ka fom khol sa kalo ekani hi a han ti a chaklama ri kau te chu a thian te an ni thu a hil nu lok chuan lal thian kan nga to e in pe ve to em ron ti lang in deng lian ching I po chuan a lo chon ve wata orei lova a thian te po chu ron thleng thla zui ve ngalin chutia mi khwal tlangwal mel thatak takin an thian nu an lo thut pui an ron mu chuan makti le ral ti angreng tak chuan an ron po zui ve a tiro khalaya khan e mai chi ani karing dengin a han ti ta ka chuan an ni po an hlau thon na chu azia ve huai mai thlen na tur an hriat lo wang chuan thlen te han in dil fiam nokin an ni po chuan lo hre thiam takin e khai kan ina in thleng don nia an lo ti ve hloma ma se an vaya in khata thlen ho vek chu an ti hau tak lu tukang ti an hlau ve pok ne
dengi te thian ho la pathum chi an lo ni ve poka an pathum ina amal thewa thleng tur chuan kholam panin an in zui ho ta dala kot chua po chuan chol khomuang to lova kal selin kho chung chu an dai lu tan ta der mai chu khuang ei chuani mei thai ina a thlena an no chuana khuang ei kha ma se tai te chuan engma a soi chuak du hau lova kho chung chu an dai lut zela dengi te thian ho la mi thafa po ni lo veng mor lam mi deuh vek an lo nia tai te an a han thlek chen chuan le tun ma a thlen in hlui lam kha an pan riau vin a ria an han kal zel ta chu a hredik chi mai le a thlen in tun ma anau pang mai kha tun a zong nula alo ni reng to chu ni in a mingero a hre mai to bik lova anu zo kero kha chu vanji ki ani ti a ria tai te chu aru ka han hoi zakin a then om hnai waya a thian te ho po chu an in hruai lut ta hloma sai khum kholama po thang zai chu adu le a hmangai wang ni hau lova pasal nei tir ni ma sela vui vai tum lova alung len na po tu ma kianga ril reng atum lo ama chuan atun manun te chu chui kirin lukatlang sanga puan kop pho pa chuan an khuwa chu han thlir kuala hring nun kalkim lo ziate indu ton mmc an kara arem lo na hlir a leng thin te khangai to in hetiang wang hi ani hi mo keizong riang tu renga piang kalo ni hi hetiang renga hring nun chir tur hian enga kher mo tai te po khan min lo chan chua kher chuni tin khothal ni sarum rut mai hnuaya chuan angai tuana kalding tak mai chu akom wanga in chung lama la apasal ni ta sailo thanga le upa te chuan zu an bir le tut lut to atai fe an paila luka thang lama chuan aluang dua vogle ar te chuan an du to katlanin an rui ni ngei turani dai hlimlaya an bok hle hlom mai achung tero be sei nei taka nei tir an ni poka enge mo chena chorna chu nei bok ma se mi za ni bak hlo chu ero an nga te chiam ran lem lo an wang khuara chul rup mai chuana hmuwa tai te la chu ron lang le mai tura ngai na anei tlat areng mai poka afa te buai puya hun thola nei ngai lo chuan alung len na tur tam tak a chok lau zok chu alom zok thin hle ani ole bung za le som paruk na chu tikhan alo top le ta a bung za le som pasari na min lo ngai thak sak le theu don nia